Kan khawvelah hian thil thleng thei lo tam tak a awm a, heta thlen thei loh chuan hmun dangah pawh a thleng thei bik lo turah kan ngai pawh a ni mai thei. Mahse kan universe hi kan rin leh ngaihdan pangai piah lamah hian a mak danglam hle tih hriat a tha awm e. Kan hlimthla hmang hian bul i han tan dawn ta ila, hlimthla hi pakhat theuh kan nei a, pahnih nei sawi tur i hria in a rinawm loh. Hlimthla pakhat chauh kan neihna chhan hi kan ni vang khi a ni a, chuti chu ni khi pahnih han nei ta ila eng thil nge thleng ang le? Mithiam tena planet pakhat an hmuh chhuah Kepler 16b an tih chuan kan ni ang hi arsi pahnih a hel kual a, amarawh chu boruak lum lutuk bakah oxygen a tlem lutuk avangin mihringte tan awm theihna chi a ni lo an ti. Hetih lai hian dam khawchhuah theih han ni ta ang se, he planet ah hian han cheng ta la, kan khawvel ang lo takin thil a thleng dawn a, ni pahnih a neih tlat avang hian an in emkhalhna lamah hlimthla pahnih i nei dawn a ni. Hei lo hmun mak leh danglam tak chu planet pakhat GJ 1214 b an tih hi a ni a, he planet ah hian khawmual pakhat mah awm lovin tui finriat a ni tawp a, tui a pai hnem lutuk avang hian Oceanic Planet tiin a hming an vuah. Kan khawvel aia let engemaw zata lian a ni a, inthlau tak an ni. Kan khawvel 70% hi tui a ni a, hetih lai hian kan khawvel chhah zawng atanga kan teh chuan tuin kan khawvel a luah zawng hi 0.05% chauh a ni. Hetih lai hian GJ 1214 b thung khi chu a khawvel chhah zawng atanga 10% zet hi tui a ni a, awmzia chu tuifinriat kilometer za chuanga thuk an ni dawn tihna a ni. Kan khawvela tuifinriat thuk lai ber hi kilometer 11 vel a ni a, hetiang chauh a thukah pawh ramsa lian leh maksak tak tak hmuh tur an awm tawh a, kan tuifinriat aia let 11 zeta thuk GJ 1214 b ah phei hi chuan eng ang ramsa mak leh danglam tak cheng ang maw? He Oceanic Planet hi sawi tawng khan khawmual awm lovin tuifinriat a ni tawp a, a thuk em avang hian tuipui mawng lam phei hi chu pressure na lutuk avangin a khal vek a ni. Kan khawvela vur khal ang hi a ni hauh lo thung a, an danglam bik daih a ni. Hetiang tui khal hi Ice 7 an ti a, thil sakhat inhlawm khawm chang em em a ni tawp a ni. Kan khawvel sik leh sa hi a tawk tur chauh a Pathianin min duan sak a ni a, chhiatna thlen ve bawk thin mah se hmun dang lakah chuan him tak kan la ni. Planet pakhat COROT 7b an tihah hi chuan ruah aiah lung a sur tlat bik. He planet ni hawina lam hi degree 26 zeta lum a ni a, a hawi lohna lam boruak lum zawng pawh hi degree 77 zet a la ni. Ni hawina lampang hi a sat lutuk avangin lungte chu tui hu-ah a chang thin a, kan khawvela tui hu-in chhum a siam ang hian he planet-ah pawh hian a insiam ve a, amarawh chu rock cloud an ti thung. Ruah tui aiah hian lung tui hu emaw magma rain an tih a sur thin a. Ni hawi lohna lamah hi chuan boruak lum zawng hi a lo hniam deuh tawh avangin heng tui hu sur te hi lei a thlen hma hian a khal hman thin a, lungah chang hman thinin lung a sur ta thin a ni. Hei lo planet dang sik leh sa nei maksak deuh deuh hi an awm bawk a. Planet pakhat HD 189773 b an tih hi kan chenna khawvel atanga light year 63 a hla a awm a ni a. Jupiter ai hian a lian hlek a, mawi pawh a mawi viau. Amarawh chu a mawina phenah hian thil hlauhawm tak a pai ru a. He planet ah hian darkar khata mel sanga zali zeta chakin thli a tleh thin. Thli tleh chak zawng hi kan hriatthiam theih dan tur chuan second khata kilometer hnih a chak emaw, speed of sound an tih, rikal chak zawng ai let sarih zetin thli hi a tlehna zawk a ni. He planet hi degree 1000 chuanga lum a ni a, ruah aiah darthlalang, glass, kan tih hi a tui rilin a sur thin a, hei hi glass rain an ti. Kan khawvel hnaih zinga mi Titan hi kan hre theuh awm e. Titan hi Saturn thla a ni a, atmosphere an tih boruak chhah tak a nei ve bawk a. Kan khawvel ang hian lui leh dil te awm vein ruah te pawh a sur ve bawk thin. Amarawh chu boruak hi hlauhawm khawpa vawt a ni a, minus 179 degree Celsius zet a ni. Heng chhum, lui leh dil te hi gas chi khat methane in a siam te an ni a, methane gas kan tih hian kan khawvela natural gas kan hman ang chi hi a ni. Titan hi 20% chauh la enfiah a ni a, mahse hetiang zat hlek an enfiah tawh chinah hian kan khawvel puma oil leh gas awm zawng zawng. let za chuang daih a awm tih hmuh chhuah a ni tawh. Gas a pai hnem lutuk avang hian a sur tein a sur thin bawk a, oil ni se a mak a mak a tam a awm bawk a, oil siak chhuak thin te tan chuan an vanram a ni ringawt. Mithiam te chuan kan solar system pawn piah lamah hian planet sangkhat chuang hmuh chhuah an nei tawh a, kan khawvel ang deuh deuh te pawh an awm ve a. Mihring dam khaw chhuah theihna tur awm ang chi planet tam zawk te hi chu a awmna a hlat lutuk avangin han thlen ngaihna a awm lo va. Tunah hrih chuan Mars an tih sikei sen chauh khi nunna awm theihna tur leh mihringte thlen phak theihna tur planet la awm chhun a la ni hrih a ni.